Sinin chan na chuan mei che pakhat meng chung ko fanu meng yu churun langin tuipui kama chuan alo dinga phone a chuan a doctor chuan Mrs Meng I surgery nei tur hi alen thama wangin I chunga engpo lo thleng se I chung te pakhat tal sha ti ran nga yani ti in lo shila meng yu chuan chung te ka nei lo ti in lo chang doctor chuan I profile khan pasal I nei thu kha kalo mu a ani tal kha sha tir chi ani lo em ni mit zai chu a riski ania a ti le a meng yu chuan a local theilo wang ti in a chang le a kumhni liam ta thil thleng ron langin meng yu le a pasal fuking shau chu an ron langa meng yu chuan kami zia wang hi ami inu pui tur min thlan ti in lo zot king shau chuan engi mi zia wangin mo engi sui zia ti in lo zot le ta meng yu chuan I chan chin kalo sha dana chuan in nei na soi rem chop ang hi ingai na lo an ti ya ti in a chang king shau chuan chu tianga ka boi vak law katan chuan in nei na hi chu project pakhat ang chawani a ti meng yu chuan ani le engwangin nge min thlana ti in a zot king shau chuan min du na thinlung putu tur ka du lawa nangin ingai zong hlui I lo the hil thei lo boka ti in a chang le meng yu chuan ka ngai zong hlui ka the hil thei lo wang chuan mu min thlan ti in a ngai to a king shau chuan zona dang miss meng ilena yem ti in a lo zot meng yu chuan nei to lo a lo ti king shau chuan ani chuan dan kan zom tur thil pathum ka siama a ti a meng yu chuan han soila a lo ti king shau chuan pakhat na chuan kan pahni hian he in nei na a hian kan rin om hle tur ani pahni na chuan in nei ten an ti ang ti ve ve ka ni kan nu le pa te kanin mu sak tur ani bok a ti chu meng yu chuan soi tur nei ang tak chuan a ron oma king shau chuan soi chhun zomin pathum na apoi mo ber ni bok engtika ma indu ton na apyang tur ani lo a ti a zo nei nei yem a ti zui meng yu chuan in nei te ti ang I ti a khan muddu na telem ti in a zota king shau chu angoi ta reng tun hun churun lang le in meng yu chuan a doctor bula chuan a pasal chu ramdanga omwanga local theidon lawani thu chu a shila ama a apal tlang mai tur thu chu a soi phone da nu chuan voi khat chau kanin mu nuwa kumhni chung kanin mulo nga lania shat po kanin shato do na mi ti in a ngai to a sin chu in thlakin king shau le anau te chu man mo takin damdo ina chuan an VIP mutur chuan an kala meng yu po chuan a surgery chu lo zo to in an ma a chuan mitom chungin tiang hol chuan a ron lang king shau chuan shat me lo tak chuan alo en renga meng yu chuan a ke a chuan holin ngaidam chu adil zui tungi ani a mu theilo wang chuan akal sun vele mai boka king shau kal le mai tum chu anau pakhat chuan meng yu ani thu chu alo soya king shau chu hoile tin meng yu chu azong ngala meng yu chu tuipui kama bokhan kal le in ti thoven chu alo tume king shau khan run mu in aron kal na ya meng yu chuan mi an local ti shema se a mu theilo miao wang chuan a hoile ta atyang lak chu atume king shau chu alo din nei em wang chuan nekin atlut ta chepa king shau chuan alo van vat miss meng yu ati a meng yu chuan tungei ni ti in a zot king shau chuan a ming chu soyin meng yu chuan avon na chu a thla vata young master I lo let le to ani mo voina ami I lo le ta ti in a zot king shau chuan o khoi room a ngai ati meng yu chuan room number somni pariat na a ti in a changa atyang chula ka tum le king shau chuan lo pom ta zokin a room na lam chu apan puya room an wathleng chu dam lo dang te chu an lo zin nuai king shau chuan meng yu chu khuma chuan chutirin a assistant chu ward dang ba sai sak turin a shil ngala an bula lo ve Peter le putar nupa te chu lo hoin putar zok chuan meng yu pasali ni mo in pui hi ingai to tak zeta ni chuan nga tinge
ama teya inzai ma chontira na ai chuan nupa te hi an poimo dai zok ti in anupui chu mangai mel tak chuan a en mengyu chuan lawin thlashung hle in yang master ti in adap ruaya kapu kha aril ru thatwang mai ni kha o alo ti king shao chuan engtin momin kau kha ti in alo zot mengyu chuan engtia kau tur che in nge min du ti in angai twa neu newa king shao assistant kharon kal le in mengyu omna tur an pe to thu chu aron shila king shao chuan I ward omna tur ka thak ti ra wheelchair du nge kapom phele don che ti in a zot mengyu chuan ke pon ka kal thei renga sin ti angai twa chung chuan king shao chuan pom le in ama chau a omna tur war ta chuan a shwaya khuma chuan chuti rin a chwa san doctor chu mengyu chatle chatlo chu azota doctor chuan nalian thamani lo thu le ni thum nuwa chuan amit tuam na pu an phel mai thai tur thu chu asoya king shao chuan ani le boy pui tu emo en kol tu an om me lo emni ti in a zot doctor chuan om lo ama chawin alo kala chung te anei lo thu asoi lom ti in alo chang king shao chuan mengyu chu enin a khongai ta hle a anuwa chuan mengyu phone chu ron ri in anu ni om tak chuan a ron call mengyu chuan adu du chu metin ala thei ve mai boka chunu chuan king shao lo hu ami ti ron zo tin mengyu chu ama chawa ala oma nga in aron hau nga la nupa inni to a fanei sakwa te kha tumro meng chung ko tan I malak thaidan om chun ani chu aron ti mengyu chuan du tak ka thau chuak be lowania tui kha min lo lak lok mai ro ati der kwal ta ringota anu chuan ngati nge fucking shao nen in om ti soilawa ani chuan inu hian kati boy to ri lawang che u ti in phone chu ada a mengyu chu a thode huai king shao chuan a chong khalo she phavekin tui chu a mai bula chuan a ronda mengyu chu alo phuna sa hle a king shao chuan kha tui in du ni lom ni alo ti mengyu chu zakru tak chung chuan ilo she veka mo ti in angai to a engma soilo chuan anem son king shao chuan kha in ro itui hal kha alo ti le mengyu po chuan a in sakta topa a zakru hle Mr. Fu ha cho lokka du a ti in tui chu apeleta king shao chuan Mr. Fu mo poilo hei chu pomri mayang ti in angai twa ole ha cho ro ti in asira chuan a chu a mengyu po chu amu hil tari anu loka chuan ron harle in king shao chu akal to emo chu ati a tui in tam chu a boy thak le mai ba chu ma ka kal nge yanga ya ni hi tia ngai to in akal na tur da phe chung chuan a thawa king shao chu a chut na nga ya khan alo la chu renga a moite chu wa khoyin ne king shao chuan engma soi lawin alo en renga mengyu chu phu zokin a ku chu ala sun nga la ikal toy mokatia Mr. Fu ati king shao chuan khoya nge kalituma kashwa yang che ti in alo chang mengyu chuan min shwai na chi ni lo ti ngai to in angai le ne Mr. Fu keima pon ka kal thei ma yang ati tlata king shao chu ron thawin kanin nei na hi contract mai mani se I pasal kanya en call cha chu ka ti turalom ati a assistant kharon lutin nurse run thlen to thu le meeting an nei thu chu aron shila mengyu chuan chu kal to ro nurse chu ka in shwai tir mayang alo ti king shao po chuan rem ti ve mayin pona chuan an chhuaka a assistant chuan Miss Meng hi ni thum nuwa a chhuak to don sia I hun man dan klo siam rem du angem ti in zot king shao chuan mengyu chuwa mel pa in a in en kol zui na tur kha fel takin lo ti sakla I lo boy pui don nya chuan Europe atanga ka thil hun kha I lo pe bok don nya ati a sin chu in thlakin mengyu po chu amit tuam na doctor chuan lo phel sak me ka doctor chuan voile khata eng mutir nga top lo tura ti in sunglass mangri tur chuan ati mengyu chuan ole ti changin sunglass chu awa ta nga la
king shao assistant kharon lutin Miss Meng Mr. Fu abwai dewa wangin keima min ron tira chuan hei hi Mr. Fu in alo hun chi ania ti in king shao thil lai sak chu aron pe a Meng yu chuan la in bracelet alo ni nui deuh varvarin lom thu shil sak tur chuan ati a thil pek ka pe ve do ne moni le tia ngai to in assistant an engtere nge Mr. Fu hi heta om don ti in zot assistant an chuan thachan ve ve la nyang ti in alo chang Meng yu chuan a chale mai tia ngai to in akhile deuh varvara anua chuan Meng yu le a chanu chu in mu in thil chu an ei du na a chanu chuan inu le pa te hi kadem ngot mai an ngai sak lo lutuk che hi nangma in zai lian thamte an pal tlang tir chi ania thon thuwa chuan an fatak te an chan a tha zawk ani nga ya nangma chuan adang hlak falak zawk chan so a tha zawk ania ati Meng yu chuan ka in zai tur thu ka shil lo shim shima thon thu ang lo takin a chan tha zawk ka ni lo ani hi ti in a chang a chanu chuan ma se ani ai khan a thlang zawk che a Mr. Fu hian a ti le Meng yu chuan in ne na tak tak ani lo alom ti in a lo ngai twa an chakloka chuan king shao khalo om ve rengin alo en renga a chanu la chuan ani kha ila the ngil lo mi a ti in chir le si in awa han chu lo tak chu a ti le Meng yu chuan engtin ma chuan a chang lawa king shao ron hoi thla chu han mu ma se a mu chiang thei lo chuan ama ani ti chu a she lawa a chanu chu ding thutin mi pa pakhat ron kal chu Mr. Song ti lo awin an bula chu ve tur chuan a som Meng yu chu ani hi pet hospital a kan senior ka soi kha ania kawa in chei chalu ka nge ti in zoi te chuan a shila Meng yu chu nui varvarin kal tur chuan a ti Mr. Song chuan khang thil kha i lei ve ka mi ti in Meng yu chu a zota Meng yu chuan o ka pasal ta tura ka le ania a du zong ka sha lo wangin ka le hnem dewani hi ti in lo chan a thin chu alo rim hle a in se ru na sa hle a akal son ta dai yang i le ni phot chuan alo ti Meng yu chu anui deuh varvara anua chuan thil te chu ei zawin ho chu an tum Mr. Song chu motor ne na ron kalin Meng yu chanu chuan Meng yu lo kal ro lo chuang ve ro a ti a Meng yu chuan angai lo ka kal the lom kal ro u alo ti Mr. Song chuan lo kal ro ka thla kwal thei reng chewa lom khwa chabok si lawa ke kal chi ini lo a ron ti Meng yu chu angoi renga king shao chuan ka ron khal phein a ron lang ve thut Meng yu chuan makti tak chuan alo en king shao chuan Mr. Song chu a thik deuh ni om tak chuan en rum hle a Meng yu chu king shao kya nga zok chuan chuangin king shao chu a chong ei lawa Meng yu chuan nuam lo ti in a mela chanchin thara chuan votlak wanga Meng yu om na kong chu a him lo thu te chu an ron soya Meng yu chuan ka om na lai kha ani sia engtin nge nyang o alo ti assistant an hne na i om na tur thar zong turin kalo ti to a i na thona changa hlalo te anyang mani om na tan po him turani ati a Meng yu chungoi rengin a thil pek chu a ena king shao chu en le chen Meng yu in kot chu thlengin king shao chuan ka thla lu tang che ti in kara chang chuan ani hliap nen chuan a chuak ma sa a Meng yu chu ron chuakin ni hliap chuan alo zot ngal ko te chu a hak tira Meng yu chu lom hle in king shao chu alo en wangwang king shao chuan tlan pheyang le ti in ni hliap chu an wan du na an tlan pheye Meng yu chuan alo en le chin votlak lo na china chuan dingin Meng yu chuan lom thu chu a shila hei I thil tur ti in a lei sak chu a pe king shao chuan makti tak chuan kata tur mu hei hi alo ti Meng yu chuan o I thil min pek wanga lom thu soina ani hi ti in alo chang king shao chuan midang ta turi mo ati wang khan alo thin rim man kha ania kalome chu ati ve a Meng yu chuan in chung alo lut ve phot la ati king shao chuan makti mel tak chuan alo ena
menu chuan ka ti omja chu vur hi alatlana sabok sia in chunga lo omri la a re huna ekal zo ka nga ati king shao chuan apoi hleinem ti in chunga chuan anin zui luta an lu a ha cheu ria chuan king shao chuan ranglu tukin a thuk ruk ngal menu chuan I du zong ka shebok si lawa limon tui ka lo lak top che ti in thlit ngala king shao chuan poi lo ti in a lo lak sak menu la chuan a in thla shun chu hlawin a thlita char char king shao chuan in thei to thlot lawin a du tok thu chu a soya menu chu anui top menu ui chu ron kalin menu chuan dwa tak chuan lo poma Mr. Fu hei hi ka ui mi ani hi ti in a hmel sha tir king shao chuan nga ti nge ka thil pek chi kha ibun lawa I du zong ani na nge I du lo chuan adang po ka leile thei thau che ania alo ti menu chuan chu tiang lampo ani lo ni tin bunatan chuan ataw deuh ma a ti in lo chang kenek tai le sak che kha ka du rong ka la topa I du rong ka she si lawa a ti ve king shao chuan apoi lo ka du ve ka lom alo ti a menu chuan in thlashung tak chuan zoi dewin nakina huni nei chuan kan du zong te in sha chian nan hun kanin siamanga alo ti sap king shao chuan lo en rengin ni ani chuan naktuk zan na huni nei chuan zanja kan ei dun don nia ati menu chuan noi sang chungin ole ti in lo changa king shao chuan atlai deuh to sia ka kal to phot mayang ti in a kal sana menu chuan Mr. Fu I kot ti a kaulet po chuan a she to law menu chuan awa han kal chak em ti in lo ngai to a king shao chu po na dingin a kora ui mul kai chu ala thla a en deuh wangwanga a in lam chu apana menu mutur chuan king shao ko chu a kor khaina a chuan da ve in chumi en chung chuan anui deuh varvara atu zana chuan king shao le menu te chu zanja kil tur chuan restaurant a chuan an kala king shao chuan ama chanchin ziana vel chu menu pe in nakina imi dam deuh hunai lo chher don nia ati menu chuan makti deuh ma se ole ti in lo chang ve mai boka wages chuan menu ron pe in king shao chuan menu chu a ei du zong chu azot menu chuan thil thak le luilam sa a ei lo thu chuan lo changa king shao chuan ke pon thak chu ke ei lo lom ti in angai khamin lo pe mai ro ati anek tai chu asiam cha a menu chuan kape ti yesen chuan lo soi chun zom vele in ama en kol tu te hian omdan moi anzer tir vak lawa alo ti le sha ma king shao chuan awain in lai chu dokana da chorin menu hian thaka ei thei hleinem nangni hi achung te in ni lom ni engtin nge chu tiang chu in sha lo thei zok ti in menu thlawang chu a hawa menu chuan lom mel tak chuan lo melin a thil ti sak to te chu angai to chhuaka ka thlawanga hawania ti in angai to a hnuwa chuan menghuan le I sen te chu veranda a chuan omin menghuan chuan nu khatia min ti kher kha angai lo sin menu hi ka thik ngot mai kanu le pa te fatak ani mai ba ka mi house tak pasala anei boka ani hi omlo se chu unau pa fu hi ka pasal tur sin te chu ati a I sen chuan lunga su nang te chu kan hmangai lutuk che alom ti in lo hnem an sira chuan menu chu lo om rengin ei lo mel tak chuan kalson le ngal chu atuma I sen chuan mu in loading te nang hi engwanga omdan moi shelo em ngei ni a nangma la tu te nupa khan engyen zir tir che naute hi paiwa tum ro ti chuan kan chung ko tan mason na lian takani ang ati a mengyu chuan ni ke chu ka man tlak tak tak hleinem ma se mani una nu te pasal chu kala be se ngai mya lo ti in menghuan chu a ena menghuan chong ma chuan yesen chuan nang hi tingai chong kam hi amoi lo ma ati le mengyu chuan chutiang soina hun ka nei lo ka pasalin min ngak reng ti in a kal son ta da ya yesen te chuan ngei mel tak chuan an en zui zanna ma chuan king shao chu Mr. Meng ne na zu an in nem dewa wang chuan a rui le a mengyu nen chuan ko in anin lam chu an pan
keng shao chuan ka du ai ka in tam lu tu kai mi sha thiam do nia o a ti meng yu chuan I thiam lo ni hlei nem ti ya an din lai tak chuan hal puah churun halin moi ti tak chuan meng yu chuan na en keng shao chuan ka bula lo cheng to mai ro ti in a so ma meng yu chu angoi reng sin chu in thakin meng yu chu king shao ina chuan om to in mi khwal ru ma mi nen chuan an oma a chanu bok kha kolin king shao nen an chen dun to tur thu te chu avashil a chanu chuan alo lom pui em a in lianem ti te chu azo chiam a ma a thil thlen dan khalo lang le in king shao chuan chen dun ka du chan chu kapi in kan cheng dun lo te tun hun ron nang le in a chanu chuan ani chuan zan ina in mudun do nem ti in zot meng yu chuan a teu lo ti a changin king shao chuan kalo lu do na nia chu a ron ti a chanu phur lu tuk chu alo au chiama meng yu chuan lo lu tro ti in zam ru hle a king shao chu abula chu thlenga chuan chu in bi ang miang a ti a meng yu la chuan lai deuh tlat to in engmo o soila chu alo ti ba nuai king shao chuan kar le lama hian ka let le do na ma se ko om rei to lawang kapi in heta na thoka hun mang dun turin min du si a chu wang chuan heta chang ka na chu ka thok to sok do na ni ti in a shil meng yu chu alo bu ngawa a chalom chu alo ti king shao chuan kanin rem na kha kan the ngil tur ani lo nupa ang taka omin kan chung te kanin za ton sak tur ani boka ati a meng yu chu angai to na chu thunun thei to lovin nupa pa ngai ang iti chu ani le kan mudun do na mi ti in zo ta hlol ama azo hun lai kharon langin king shao chuan nupa nun na that chuan anin nei rei chin thu chu alo shela atel ngei chu anga yang imamo ani chuan ka thopui thei reng che ti in lo chang hi alo ni tun hun ron lang le in king shao chuan heta idu chuan imuri theyang nge mudun chu idu ami ti in zot le a meng yu lai to bok chuan ai heta mi nen han kan mu ang apoi lo ti ro ti in a chang king shao chuan ashanga imutur chu iwalom ve ti in angai to le reu si a ani chuan keipo kawa muange tikhan lo chol hadam ro ti in a chhuaka meng yu chuan zakur tak chung chuan en top king shao pon a chhuak chal chu katan nupui thatak ani don hi mindu lawa keipon ka du big bok lawa ti in a ngai to amut na lam tur chu apan ve nga la atuk lam chu ni in king shao chuan in lama na chu a thok pa a meng yu ero na kal lawin mi nen chuan ni lengin anin fiam thung zan chu ni in meng yu thil e nui te chu king shao chuan nuin alo en le deuh wang thina anua chuan meng yu chuan ni hoi par chu lein anom puinu hne na chuan tarmoi turin ati a chunu chuan yang master leya mukatia nangma leimo lo ni atinan ngai to chhuakin pona king shao chuan lo ngakin meng yu chu ni hoi par nen chuan lo chhuaka apang par ngai nat ber ani thu te chu a shile king shao chuan in lama chuan a tha a pangpar kha a motora a thei ngil thu chu arun shil meng yu chuan ita turani kha ti in pangpar chu alo lei sakalo ni tun hun ron lang le in chunu chuan arun hon khan podum nen hian a in me lo atia avara lei pha alom ti in a shila meng yu chu a khideu varvar king shao in siam zo chu chhuakin mid autumn festival ani wang chuan king shao pi le pu te muturin an kala fu chung ko in chu thlengin king shao pu mr fu chuan chess chu alo khel pui an sirloka chuan meng yu le king shao pi mrs fu te chu chu in an lo ti ve thunga mrs fu chuan in cheng dun to mo ati she om che em ti in king shao chu a hau ngal top hele chen in nei to a ama a chen ti reng alo ti king shao chu run hoin engtin ma chuan a chang lawe mr fu la chuan phakar lo chwa in a chak ta hlawa meng yu chuan kapi chutin she om ka tilawanya chuan he eitur kalo ken chi a ti in chang chu pe katuma meiche pakhat run lutin ani hi king shao ka zen kyo fei ani
kapi ti in Mrs. Fu bulat chuan aron chu a khatiang khoi la yami nge ti po shat lo eisu kata hi eizok ro chu aron ti Mrs. Fu in hawa tum lai tak chuan king shao chuan chang chu aron la a keiman ke ei du alom ti in ron ei a omda na moilo tho chu soin a hau boka mengyu chuan a thlawang haule wang chuan alo lom hle a kyo fe chuan lung oilo mel tak chuan alo en thunga a hnuwa chuan king shao chuan ba chu ma akut chu alo sila mengyu ron lutin atana adin lewang chuan lom thu aron shila king shao chuan nupa kanya khang te chu kati tura lom thu soi khir angai lo ti in kalatum chu mengyu oma chuan anek pala mengyu chuan minek na alom chu alo ti ngal king shao in thiam lo ti ngei na sha si lo chuan asana chu phelin heiwang ani kha idu du danin iti theyang chu ati ta ringota mengyu chuan alian lu to kalom heng te chu katan engtin vak nge ti se min ti ati king shao chuan alo en reng ringota mengyu chuan ba deuh noi chuan alian ka ti chu sana hi ati ikhatiang lai kha ka so lo ti in akap chu amela ishe swal ni kha chu ati ta ringot king shao chuan engmo ka sha swal chu alo ti mengyu chuan alian ka ti chu isana hi anya meiche tan chuan heng chu abun theilo ti ka soina anya nilo lama ingai ka hlawa ati le king shao chuan ka sha thiam renga lom nangma khan ingai dik lo zo ka ni kha chu alo ti ve mengyu chu chong boi noi to in chu tiang lampo ani lo ti in zak tak chung chuan akal ta da ya king shao chuan a noi vur vur zana chuan king shao chung te dang dang ron kal khomin anin kom hlim hloma mengyu po chuan midang te chu lo be ve in a phone ron ri ka wang chuan pon lama chuan a chhuaka ama lo en kol tu le la tu anu le pa te an lo ni mengyu chuan la in anu chuan khoimo ka fanu chu ka lo be te ang ti in a pasal phone chu a chosak nga la mengyu chu ka fanu ka chang ron thon che kha I lo mu em ti in a ron zota mengyu chuan o mu e atui khop mai ti in a lo chang tuna chuan ka pasal bula ka cheng ve to a nakina kanom na hmun ka shil don che u ania ati anu chuan I pasal a lo let to amo ti in a chap kadam lo wang khani lo se chu ka kaltir hau lawang che chu ati a pasal chuan ngatinge khatyang te I soini keini te zong in engma kan te sak thei hleinem anun anuam zok do na sin alo ti anu chuan nun nuam a tunu le pa te in nge an la mu ngai me lo pasal nei tir nga ya a pasal la in ani ne changram danga omsan boka ti in a chapa mengyu mi tui po chu alo luang zoi zoi anu chuan I pasal chuan a do che em inu le pa te tak po chu I chunga an cha em ti in a zot le a mengyu chuan nu ka hlim lu tu ka lom ka pasal pon min do lu tuk ati lai chuan king shao chu ron chhuak ve in mengyu chuan mi tui tla chung chuan alo en renga king shao chuan a mi tui chu a shuk sak mengyu chuan kanu le pa te hi I in hmel sha tir theyangem ti in a zota king shao po chuan chibai chu abuka a ming so yin mengyu pasal ani thu chuan a in hmel sha tir mengyu chu lom ve hle in alo khi ver vera king shao chuan a mi tui tla chu a shuk sak le mengyu chuan Mr. Fu kalom lu tukanya ati king shao chuan mengyu nupa kanya khang chu atel ve kalom thil haute te alom thu min shilangai lawanya chuan nakina thil min ti sak turin ka du ve che a ati mengyu chuan eng thil mu ti in lo zot wat king shao chuan kapi in room khata mu turin min du a zan ni chung chu itwar thei mai angem ti in a zot mengyu chuan thil ni lo lo ngai to le to in a lai le ringot atin api chuan naute nei wat tura adulthood chu khuma chuan lo ziak an pahnih chuan nuam ti lo deuh chuan anin mel ruk ruk ringota mu in mengyu la chuan puan chu alama apot char char king shao chuan puan chu chang tha ve lowin mengyu heta lo om nai ro ati mengyu chuan o ti in a tol nai shut shuta king shao va sik le tak si wang chuan rang lu tukin a hlat le wat king shao chuan imu thei lo mi ti in a zot mengyu chu alo bu ngat ngata
kinh sao chuan ani chuan ti ang miang ti in a thu mengyu po churun thu ve nga lin eng chung cha nge kan soi don a ti kinh sao chuan ipa in thodun adu na kha kapum sakang kalau ti dewa engi ngai dan ti in a zot mengyu chuan itana hlok na tur omlo chuan I tho pui kherangai hleinem chu mai ba ka until re chu engma update lawania ti in a changa kinh sao chuan ani le president ni ta la engtin nge mai lak sakang ti in a zot mengyu chuan min interview atumani mo ti alo ngai to in atum dan te chu asoya anuwa chuan chutiang chuan ti ta ila a tha angem kapa sem ti in a zot kinh sao chuan a kortla chu hak thattirin anin enterenga ipas lawani sum en kol dan turi soikha kha ai khan him deu se azia ang ti in zona dang zo le chu atuma mengyu chu lo ha min ni danga min zo thei to angem mut ka du to a ati kinh sao chuan ole tia lo changin mengyu chu amu ngal kinh sao mut ve lo chu en zeu zewa kinh sao po chu mu ve ngalin mengyu chu ngai ngam tak chuan namu hil zui ta bok atuk lama chuan tho chu hayin mengyu chuan Mrs. Fu bula chuan ngai dam chu alo di la kinh sao po chu mut kham lo ti sha tak chuan run thu chuak ve in Mrs. Fu chuan I thiam lo ni hleinem hei ani thiam lo hi alom in sum theina nei lo lutuk ti in anui put puta mengyu le kinh sao chu ti ngai na sha lo mel tak chuan anin en amma zana an mut lai chuan kinh sao chuan ngai to chuakin mengyu chuan mi emoti ina kwa beta abianga te chuan lo chuk cham hi alo ni Mr. Fu ve thung chuan kinh sao hi damdoi thatak an le sak anga ya ni zan khat na mai maya po tyang hian na chawanya ti in alo shila Mrs. Fu chuan ni chil an sha swal ani ngei don kha ti in anui kinh sao chuan sha swal om po an nia lom nupa kan nia kan ti ngei an ring chu a om lutuk ti in lo chang mengyu chu angoi renga hetia angzonga mamu na inei ni chuan ka thopui thei ring chu alom chu alo ti ve kinh sao chuan ani chuan zan ina tiang alo ti mengyu chuan mo ti in mak chu alo ti lutuk zan chu lo ni in mengyu chuan a thanu chu bia in thil thlen dan te chu alo shil ve a thanu chuan abu ang thlapa kal I du lo thu soila adu dan takin chero se chu alo ti mengyu chuan laptop a chuan a che dan tur te chu alo en vel kinh sao run lu thu tin rang lu tuk chuan a khup nga la a zam ruk em wang chuan alo ding kinh sao chuan tinge nom lo na in yem ni ti in zot mengyu chuan nei lowe I abu ang khera chet angai lawanya I du dan danin I che theyang chu alo ti kinh sao chuan chutiang zok chuan mo I du a meichhia hian chet nat lo in du thina mokatia mase ka she thia me ti in mengyu chu akonga wanin khuma chuan a thutira fopin zan hun chu an mangdun zui tabok ato zinga chuan mengyu chu engma Halloween pon sinin khuma chuan a thu a zana thil thlen dan le anin fo lai te chu ngai to chuakin a lai hle a kinh sao chu ron lu tin I om te nuam lowem ka thiam lo viawem ka voi khatna nia nakina chuan kha ai khan a zia to ang a ron ti mengyu la chuan a nu lokka a mu thil tu chu lo soin I ti chhun zo mi a lo ti oi nga ting he chung te ka soi tia ngai to in chu lo chu a ti le lutuk kinh sao chuan a ngai na chu a sha lo me hle a London na meeting ka nei do na wangin chanu hian ka kal do na ka lo let le wa ta nga ti in a shil mengyu chuan ole tuang dewin ikal do nia ti in kinh sao chu a lo buk ngawa a hnuwa chuan mengyu chu in hnuaya chukin Mrs. Fu chuan a fela ti thu le mel tha a ti thu te chu a lo shil mol mola mengyu chuan lom thu chu soin Mrs. Fu chuan kinh sao kha a flight nak man lawange alo wa chu khar ve alo ti mengyu chuan ka han kawange ti in a chho ngal kong khar chu kikin a chan mai lo wang chuan lu tin kinh sao chu khuma chuan nuam lo ti sha tak chuan lo mu a mengyu chuan a chal chu wa de sakin I khwa sikani hi damdo ina kalang ati
kinh sao chuan lo du lo meng yu chuan chiu hlawa mi ha a ti chuan chiu hlau ni chu du lowin damdawi in lam chu an pana damdawi ina chuan king sao chu damdawi lo khai sakin meng yu chuan nai taka en jong chuan a khai ngai za te chu asoya king sao nau ten ron kolin meeting chu engtia ti nge a du chu an ron zot king sao chuan son hlamai tur hati in phone chu a dale ngala meng yu chuan I chaw lutuk lo nan du le mu hi lok la alo ti king sao chuan ole ka chaw lutuk ti in a mi ta chin ral chuan amu hil deuh ngal tamaya meng yu chuan an damdawi khai chu akal thalawang ti hlawin a kut chu avon kan sak dewa king sao mu thlutur chu abianga chuan alo dom sak vata chutiang chuan a damdawi khai chung zong chu a dum a hnuwa chuan king sao chu ron harin meng yu chuan I lo ngai to palange ti in an siam changal vata king sao la chuan engmo ka ngai swala min du emo ka ti hlawa mi keipon ka du chi emote ni zan khan ti in an dan chu soin afiama meng yu chu zak dewin chutiang lampu ni law azo to don sia nurse ka wa awange ti in a thau ta daya king sao chu akhi vur an bula omte chuan inupui khan a hmangai khop mai che I mutlai zong khan kut khampo soilawin I bianga dom sak char che ina oma in nei hlimin ni nge yanga in du om hle mai ti in an nuye nurse chu ron kalin sao chu arun phoi saka meng yu po chu arun let ve ngal an sira me cheno pang chu enine ente so naute du om zia so ati king sao chuan pasal kanina angin lom thu te po ka shilvia ngai lom tia ngai to in akutha chuan wana nakina fa dum tak chu kan la nei ve do nya chu ati tamai meng yu chuan makti tak chuan lo en sin chu in thlakin in lama chuan an ho to a meng yu chuan motor khaldan te chu alo zir ala thiam lo em bang chuan a tho deuh hala king sao chu abula ron chu in lungai lutuk ma ta che ila thiam mai do na lom chu a ron ti meng yu chuan ni le Mr. Fu izir tirin I thiam lo ve via we me ti in lo zota king sao chuan amang em ani lo tho chuan lo chang meng yu chu a thole huaya king sao chuan lungai ma ta che chol kala nei chung hian keiman ka zirtir don chenya chu ati meng yu chuan itan hun khoral na mai ani lo mo kala thiam lo ro pui sia ati king sao chuan I pasal kanya ka ti turalom hun khoral na ani lo ti in lo changa ani lo pon driver ka roi sak thei ring chi alom ati le meng yu chuan ai ka du lo kar chu ka nei alom chu mai ba ka nanran ve mai thok ka ni sia chu ti anga kar man tau taka in thla a in shwai le chu ka du lo kanun dan simple takha nun chun zom reng ka du ati a king sao po chu alo bu ngut mi chu lo kalin meng yu chuan alo pom thwaya anu hi ilo nga yem ti in a chuk king sao chuan lo en rengin nang anui ni chuan ke enge ka ni ve ti in lo zota meng yu la chuan apai ni mai hlom ti in lo chang a thil soi chu zakle deuh si in an pat ni chuan anin en da renga meng yu phone chu ron ri thu tin me che pakhat chuan akar phalo na ada wanga thu nei tu te ne na ngai ven tur chuan ron ti in ada le ngala king sao chuan enge a ti in lo zot meng yu chuan ka kar kha dana tur ka nei lo wangin min man sakani chu ati king sao chuan a plate number te zotin thu nei tu te chu abyak sak ngala akaran lo man sak na hmuna chuan vakalin a thok te ho chuan ngai dam chu an lo dil ngala meng yu la chuan ti vak ngai na chu a shelaw pakhat chuan min ngai dam sham ra u hei hi Mrs. Fu kar ani ti kan shelaw ani ati king sao chuan khongai kar chu ti in a zot meng yu chuan scooter pink chu kokin so ati king sao chuan mo so mo ti in mak chu ati boxi a anuya za boxi chu a in sum meng yu chuan o so a pink so ti in anuya a thok te la chuan an style mak tak mai chu ti in rin tla kan ni zia chu soin meng yu nui chu za in anui ta char
a in thla shun ve deuh wang chuan in zoom in mi hre thiam ro u chu a ti a thok te ho la chuan an ti chhun zawm zel king shau po chu in zoom thei talawin an pahnih chuan an nuya zana chuan mengyu chuan a thianu chu chan chin hriu ve le in a thianu chu alo phur le veu tawh mase ani ang mi thil ti thei lutuk chu i hron ring thei ang maw ti in a zawta mengyu chuan ka hrelo le mase kanin nei tiamna a khan thil pawimawh tak mai bo pel thiang mia lo oma chu indu ton na engtika ma kan nei tur ani lo ti ania ati a thianu chuan ani chuan in neina tel zong zong chu tivek ula in sha thiam tum bok ula a bek takin mudun kha chu a ron ti mengyu chuan chu tiang ron soi su ka da don ti in a da ta dai king shau chu va bia in king shau chu ruma chuan ron lu atuma mengyu chuan alo kal le dai si message thonin atuka in check up tir ngei tur chuan ati a king shau po chuan engma soi boy lo chuan ama room lam chu apan atuk lama chuan mengyu pon na chan vele to in a thopui pa pakhat chuan mengyu nai lo thok le thei to ani mo alom nan thil e kho mang o ti in arun soma mengyu chuan ka man lawang ka pasalin motor khalmin zir tir do na alauti abula mei chu chuan pasali nei mo ma se zungbun ibabun si lo ve alauti mengyu chuan akut chu enin engtin ma chuan a chang lawa an manager ron kalin meeting nei angai thu chu aron shil hloma meeting an nei zo chuan mengyu chuan zungbun bun lo chu ngai to lo thei lowin king shau chu va bia in abyak du thu chu awa shila a in check up empty te chu azot king shau chuan kanin bedonia ti in akut an lo khoi sakna te chu aron mu ve a zana chuan mengyu chuan meng chung ko ina kalin ama la tu anu enkol nana an poisa man to na ho chu an lo mu a mengyu chuan he hi engi omsia ati Joyi sen chuan nangma la tu inu enkol nana kan sum sen to za ta ni kha alo ti de muk Mr Meng chuan mengyu king shau ne na kan tho ho theinan min lo soi pui ta che ati mengyu chuan engtiang waka ti turin nge min du a ati Joyi sen chuan khanu wang khan kan sum kan mang na sa to a heng te chu iti ve tura lom kan tan kan chung ko yang master fu chu i be ve ngei tura ni chu alo ti le a mengyu chuan eng po soila kan company te chu a rei to a atana hlok na engma a om don lo chu a ti ve tlata Zoe sen chu dingin thinrim tak chuan helai hi inani hi keini hi inule patak kan ni a keima hian ka hring chuak che asin chung la o chu minti sak theilawa mu ti in a hau Mr Meng chuan in beng dai tura ron ti in a chutira mengyu inu hi sha thiam ro i bo khan kan mang ang ema kan zong wak pok che a kan mule che hi kan lom lutuk tuna chuan kan tan iti ve ngai lom company po hi ita tur vekania ita na ti anga in ngai la hei han en da che kan mangai sia che hi ti in atet la thla ka or ring chin thu so in a chi chu a mu a mengyu chu ding in kanu ta na poisa in man za chu min lo shil ula ka pelet vek don cheunia ti in chi chu a mel zeu ringota a chwa san lakal mai lawin kong kharbula chuan adinga Zoe sen chuan kan fanu tak ni ve si changkai lo lutuk mai hwan ang tala fel hi ni ve turania ati company pek te kha isoi ve ringota ani ai chuan hwan in aphu dai zok ati a Mr Meng chuan kan fanu tak chu mengyu hi alom chu alo ti a Zoe sen chuan tuna ngai to mel takhan omkwa lo mai ro a omna kan sha to nu po a chen pui na thon lo kan ti pon i pom em kha a ti le Mr Meng chuan chan ngai na she to lawin a thu ta top ringota mengyu chuan an thu soi zong zong chu alo sha de vek pang chuan a ril ru chu ana hle a ami tui chu tla in nui lui chung chuan a kal son na anuwa chuan king shau nen chuan motor khal inzir tirin anzo nu chuan mengyu chuan lom thu chu a shila a thok deuh hal wang chuan king shau chuan enin engthil nge modik lo le ti in angai to a mengyu la chu a thole hal chin king shau chuan Starlight chu onin
menu sit nung su han ente ati menu po chu mi tui parul kwang chung chuan anuya king shao chuan he kar hi ingaina em ti in zota menu chuan amoi khop mai Starlight khi arun chom si ami ti in zot let king shao chuan ai mani de ulokhan kada a tia changin menu chu alo tholi hal china a ko ta wan chung chuan menu eng po ma chon la I thei em mang chu ati menu po chu mi tui parul kwang chung chuan Mr. Fu kalome chu ati sin chu in thakin atuk lama chuan king shao chu damdoi ina chuan jip chuan an lo khai le a ama ajip da sun tum chuan ana zel wangin alo boi lutuk menu chu run lang thutin arun ken saka king shao chuan makti box si lom box si chuan nai thoka mukatia chu alo ti honia ti in king shao po chuan alo pom ve le mai boka baju ma chuan anin zui phei jipan khai zo nu chuan king shao chu po na dingin assistant an chu alo nga ka assistant an la chuan traffic wanga hun ala dul dunya alo ti king shao la chuan khata khan pahnia chuan theiamu ti in oi lo mel tak chuan lo en menu chuan theite rek mai lo ka ro ti in king shao po chuan rek lo tak chung chuan akal vele moya helmet te chu khum tirin anin phur ho a scooter te tem phang chuan king shao chuan a ke chu a khai char chara konga te chuan a sole do chin a nuwa chuan in chu thlengin menu chuan mi chu alom chhun zom ngala king shao ve thung chu sil ur chung chuan run lutin mawngchang chuan thlenga chuan a thu menu chuan ngatingi nai nei ami ti in lo zota king shao chuan a in thlashuna hlo wang chuan engtin ma om lo thu chuan a chang a phone chu run ri in a thian te an lo ni menu mu ve to an cha thu le a zin le ma a in mu khom chu an rota menu shoi ngei tur chuan an run ti bok king shao chuan ole kalau tum don nia tia changin phone chu a da a menu chu naktu ka huni ne angem ti in zot ngal menu chuan a manarin thu chuan lo changa atuni chu a signal zewa an lai ve em ringot king shao chuan phone call chu man sanin card chu an lo khela menu chu rin ai alo thiam zek don le jingjao te chuan an lo choi cheu to a anuwa chuan menu chu a chak ta nge jingjao le don li te chuan I chak ani kha unaw nu an lo ti menu chu anui de var king shao po chu ron let le to in don li te chuan unaw nu hi athiam tak zetani min e code veka lom an lo ti menu chuan king shao chu signalin kun nai tur chuan alo ti wata prochte atelania peklet le mai achi lo mo ati king shao chuan chu tiang ngai leinem anni tan zong khang te chu in ti theina mai mai ani nakina lom thu soinan thil kalo pedonia tuna tan chuan mrs fu ini angin lom takin laphot mai ro ati menu po chu a khi de var me che pakhat chu an room bel chuan run kalin an om dan chu a eilo mel hle a menu pona awa chhuak chu lo ngakin nang hi menu ini ti in lo zot menu chuan oni e tungei ni a ti in zot le ta chunu chuan king shao nu pui hwa hlui kanya nei po kanin nei che pasin a fel wang le mia ke wang suan I lo tu tak tak ve lange o atan engma ini lawanya a ti menu chuan soitur po ka shelo alo ti a chunu chuan I lo hmangai tak tak ve lami ti nui chung chuan zot let menu chu angoi ta ringa zana chuan menu le king shao te chu holowin hotela chuan an riak zan hun chu an hmang duna zanlaya chuan menu chu ron harin king shao nu pui hwal hlui a chan dan te chu alo lang le a engtika ma ka hmangai ka rem tingai lawang ti in alo chang hi alo ni lelam chu hoin a muthil chhun zoma atuka chuan menu mulai chu king shao phone mangri chuan ti harin assistant an chu meeting poimo anei don wanga London lama akal thwaya ngai thole ticket lo book thai tur chuan ati a menu chu zamel tak chuan arun thawe king shao chuan lo en ringa azan lama an che dan wang chuan menu ke chu na in atlu chep king shao chuan arun wan wata I tha empty in a zot menu chuan
englo ni zan wang kha ania ti in thla mel tak chuan zandanga chuan I ti rei lo deuh thei to angem ti in a zot king shao chuan menu ka chan jok chawa sin kha chu tian ti tiang kha ti anga chuan mi hre thiam la du dan bi ke mo nom ti dan I nei chuan kan ti vek thunga nga a ti menu chuan ai chu tiang ka nei lo ti in anui king shao chuan ani le I ke chu an viawem damdo ina kan kaldo na mi ti in a zot le menu chuan ai chu tiang ngai lo a re le mo yang ti in zak deuh tak chuan lo changa in lama chuan ho in king shao chu zintur chuan alo in siam fel vek to a mi ron kal chu pomin inu han awang o ti in chung lama chuan an chawa mengyu chu I shen nen lawin bia in I shen chuan thale khi hwan birthday ania in local ve ngei don nia ati mengyu chu angoi renga I sen chuan somna anilo meng chung ko mi ini anga iti tur ani chu chuan yang master food chu kan thil soi kha ilo soi pui le em ati mengyu chuan chu tiang em a thil ti thei kan ilo chu mai ba ka hwan kha I chuang ve wani lom ni ke nei lawin ani khan nei se indu anga I che thei zok I ring ani lom ni ati I sen chuan nang nu mai hi ti in aron an khum le shep king shao khan an chong zong chu lo she ve vekin ruma chuan aron luta phone chu lak sakin Mrs Meng keima fu king shao engtika ma indu angkha chuan ka thopui thei lawang cheu chu mai ba ka mengyu hi lo nei talo po ni ila meng hwan kha chu ka nupui ani ngai chuang lawang chu wang chuan khatia thil thleng lo tur top soi kha du tok ro ati I sen chuan nui tlon chung chuan chu tiang zong ani lo to chu su hin alo phana samaya king shao chuan phone chu ada mak mengyu chuan lom mel tak chuan lo enin lom thu chu a shila king shao chuan ka kalbo chunga thil thlenga om chuan milo shilwa tang che ati mengyu chuan ole kapi le pu te po kartin kalova tlo don nia ati a king shao chu abu ngut anuwa chuan mengyu le mi chuan king shao kal tur chu thla in mengyu chuan mi chu abai ti ra king shao ve thung chuan mengyu luwa chuan chu lin mengyu chu aphu deuh zok engma chu soi chuang lowin nui suk chuan ena akal san mengyu chuan en zui deuh vong king shao po chuan London chu thleng to in ana tho tur ang te chu a thok nga la mengyu po chu tiang bokin a hna a te kalin mi nen chuan an deuh chot bok thlachan ve don lai anom shan nuwa chuan king shao chuan assistant an ron lut chu mengyu in alo biak lo chu azota assistant an chuan ai miss meng chu anun dan pa ngai rengin anung ni in ka sha ti in alo chang king shao chuan anin biak na hnu te chu enin alom vak lo ti a hmela chuan a lang sin chu in thlakin hwan birthday ni chu ani a party bus sayin mi po an som hnem hle Mr Meng chuan mi zong shat lai chuan hwan chu a pian cham lom puinan a share pek tur thu chu a soya hwan chu lom hle in I shen po chuan alo lom pui hle midang te chuan kut chu an lo beng deuh dar mengyu po chu an bula ni lo asang chuan dingin kut chu alo beng ve midang te chuan so an falak zoka ani sia ma se an fan tak ai pun anin hnai mel dai zo ka ni so an lo ti a mengyu chu anui ringot mi pa pakhat chu rel tur te po hwal ru ka lo nei to boka lu chung ko fa pa kha ania khonge om ti in a zong kwal mengyu nen an lo in bia ti an va mu chuan an lung chu oi lo ngal hle a I sen chuan an naw pakhat chu mengyu ko tur chuan a ti ngal vakawin mengyu chu arun kalve mai boka I sen chuan engthil ngei hak hi meng chung ko mol phona ani theia sin alo ti ngal ringot mengyu chuan engi soi omzia ka tho chuang nge ya ka leania ka du khopa sin man to tak ni lo ma se ati
huan chuan mengyu hak turin ei lo te chuan me shil mai tur ania ka nga lom ma se nangma mu si chungin ka soimia lo ania o alo ti kwal vel i sen chuan ni chia a shima pasal nei to ini kha lu chung ko fa panen khan engwanga loin be kwal vel nge in ni a zak theilo lutuk mai nangma en kol tu nu chi khan engma anzir tir lo top che ani hi ati fok foka mengyu po chu in sum thei to bik lovin ni e nu pakhat chau ka nei tlata tin ni chu chu nang hi ini lo ati tamaya i sen chu thin rim le si in mengyu maya chuan a beng ta sok huan chu lo khit sokin no in sum ro alo ti vela mi te chuan ui nga tinge ti in an lo phun mur mengyu chu ril ru na hle ma se cha chu atum bi khau lawa i sen chuan hetiang imi je thalo siam chat ka tum lo keima thiam lo po ani tele ati mengyu chu ngoi ringin Mr. Mengla chuan engma chu asoi ngam si lo king shau chu run langin na chu alo thok mol mola Jingjao Khan voice message alo thona mengyu omna le isanin aben thu te chu alo shil mengyu run lang ve le in pona chuan alo dinga king shau chuan alo call Mr. Fu enge ni ta thil thling omem ni ati king shau chu alom vak lo ti sha tak chuan nangma khan thil min shil du in yem ti in a zot mengyu mai chu le sen vekin adoma kan piano te kha ka thlak a chiat wangin chuan madam kha afa padam lo wangin chol ka pe boka ti in a chang king shau chuan adang alo ti le mengyu chuan kapi kha a shitlanga maselunga su damdo ina ka kalpui vek to a chalu tok ti in a chang le king shau chuan chu lo chu a ti le mengyu chuan eng chunge ni angle soi mai ka nei amoni le ti in a ngai to phone chu da hla in a tho deuh hal Mr. Fu khata chuan zan ani nge yang ti ro na te kha thogrem lutuk lola ka da ma support ange ti in a da ya eng chunge mo ishat le ti in a ngai to neu huan ron kalin khali kanaw hei hi ti in kor hak lui re theilo kai chu ron kengin hei hi nikum ka pen cham chau khan ka ha ro a ron ti mengyu chuan ka du lo nei zok ro ti in lo chang muka huan chuan ama chuan the in akal sun le ngal huan chu in chunga valut le in nu kor chu ka pe ma se a hadu lo chu avati vel i sen chuan ti khan khan ti ro alo ti king shau ron langa tur chuan a ti zan chu ni in i sen chuan khonge mengyu kha a ti huan chuan in chunga ala thu chuan lo chang i sen chuan nia ti khan zok ro se yang master fu ve phe se chu min ti mwal phau dir do na ni kha meng chung kwa min ngai ne vek do na sin a ti king shau chu ron thleng lulin a ron lut huan chuan dan chu lo thlak nga la no ente una pa fu so ka pen chamin longpui turin alo kal ve ni so alo ti i sen po chu alo khi ngal vurvura Mr. Meng chuan king shau i local thei ani mo ti in alo ton le ngal to hle i sen chuan kan mengyu ve hi engma po min shil lo soi ve turania chu alo ti huan chuan king shau chu din na yin una pa ka pian chamlom turin ilo ho wangwanga mi ti in alo zota king shau la chuan khonge mengyu chu alo ti Mr. Meng chuan englo in chunga kha kan au ti range ati king shau chuan angai lowang keima ka kalmo yang ti in chung lam chu apana huan chuan avalung oilo mel ve mengyu in thil ti swal anei le to anyang alo ti zom zat yesen la chuan karin dan vel ni hetiang a thlen hi alo ti mengyu churon langin a chanu nen khan an lo in bia a chanu chuan tinge inu in aben thu cha chu king shau ishil mai lo ti in a zot mengyu chuan shilpo ni ila enge sot na london a chang keima wangin alo let wangwang chu ka ring lo ani contract manga in nei mai kan ni sia ole tuna chuan da report ang kanin bele don nya ti in noi lama chuk ve chu atuma
kong khara hong cha chu king shao lo ding reng to mak ti in atol nung shuta king shao chuan kal na in mengyu mi shil du in yem ti in a zot le mengyu chu angoi renga akuta chuan wanin keiman ka chan sakang che ti in noi lam chu apana Mr. Meng te chuan an lo en chap king shao chuan Mrs. Meng kan nu pui I beng ti ka lo sia a chan chataki nei ka be sei alo ti I sen chuan enge ni vak chuangang nu in afanu athunun chu thil swal ani hleinem ti in nui chung chuan lo changa king shao chuan thin rim tak chuan engwang che in mo kanu pui chu I lo ben ti in a zot le midang te po chu an lo hoi ta chapa Mr. Meng chuan Mr. Fu a soi tuang khan afanu nia athunun nan alo beng ve palani kha alo in sum zo lo ve bok nen ti in nui chung bok chuan alo changa king shao chuan ben na tur khop kanu pui hian ati swal ka ring law tuna ngai dam dil ro chu ati I sen chuan mo ti in mak chu alo tilutuk mengyu chuan king shao atana adin lewang chuan alom hle a alo en char char thung I sen chuan mengyu mi zong zong hua hian inu hian ngai dam ka dil che chu I du ami ati le khera king shao chuan du tok ro khatiang angati kha hun ka peng che u ni thum chunga mi zong zong sha ta kanu pui ngai dam I ron di lo ani chuan in tan apoi via wang ati an pathum chuan mi zong zong sha ta mo ti in Mr. Meng chuan ma se chu alo ti king shao chuan vin deuh tak chuan karil ru ka thak don chuang lo I ron ti ngei chu anga yang ti in mengyu chu a chwa puya mengyu lom bok si chuan anui sak ringota a en deuh char char kara an chuan nu chuan mengyu chuan lom thu chu a shela king shao chuan enin mengyu enge kanin zomna ti in a zot mengyu chuan nupa kan nia ti in lo changa king shao chuan ni e nupa kan nia tuna china chuan engpo I chunga thleng se mi shil zel tawng che ati mengyu chuan o ma se kanu tak ani wang ani kha ka do mai mai ni lo se chu ka swal le tang ti in noi chung chuan a changa king shao chuan a chala chuan lo pen zeu mengyu chuan pen let ngalin a in thlashung le si chungai dam chu adi le king shao chuan a ku chu lo fanin hei hian I lo be let ve angamo ati an pahni chuan noi chung chuan anin mel deuh fangwang in an thleng cha chu mengyu chuan mi chu alom ngala king shao chuan in bol faila ka library ya min lo muro ti in chunga chuan a chhausan mengyu chuan mo ti le adu ti na mi a apma khan khum chawa khan alom to si lawa ti angai to in ape ilo rulu tuka ain bol zo nu chuan king shao omna lam chu panin alu ma chuan ain fuina sa hle a dar thalang chu awakik zeu king shao chuan local ro hei hi meng chung ko hne na changa zang na dom na I don thei dan turania ipom chuan I sain don nia ti in lekha chu alo pe a mengyu chuan hei wang hian momin mu du ti in a zot king shao chuan o ti in lo changa mengyu chu hlim hle in a sain ta ngal king shao chuan iwa hlim be a ti in lo en char chara mengyu chuan tinge ka hlim chu arem lawami ti in ain thlashung no hle a king shao chuan engpo tok la mi shil zel tuang che nilo se chu kha ai ma khan lo le tur kanya ati le mengyu chuan milo ko khan thil thleng I shivek to ni ti ro keima wangin I lo let nga lamu ti in zot king shao chuan o chu wang chuan mi shil zel tuang che alo ti mengyu chuan keima wang chawin alo le tania tiang ai to in ain thlashung ru hle a kati boy che ka hlawa chu wang chuan ka shil lo che ani chu ati king shao chuan minti boy thelum kan nu puinia a poina om lo chu ati le mengyu in thlashung chu akun ta ringa a room a let nu chuan a lekha sign adha that pa chuan king shao ne na anin tiam na lekha bu chu a mu a chhunga inziak te chu a she chuak war atuk lama chuan king shao le mengyu te chuan Mr. Fu te chu an vatlo le a Mr. Fu le king shao chuan chess chu an lo khel
meng yu chu ron kalin in tur chu a ron pe a kapu tunge chakzok cheu ti in zot Mr. Fu chu a chak lo wang chuan lom lowin chan po chu a lo chang lo king shao chuan keima ka chak lo ti Mr. Fu chuan meng yu kha nangman lo khel pui ro a ti a meng yu la chuan ka thiam ve vak lo sin hei chu a lo ti Mr. Fu chuan I thei to phan chwa ve re re te ti in king shao chu inu pui ani hi o dim ve de wang che a ti akal sona meng yu po chu thu in eng thile mu chu ka tha ve do nem ti in zota king shao chuan nga ti nge ti in lo zot let meng yu chuan nang ni mi hausa hau hian tha pin nei ja sia ti in lo changa king shao chuan ole a tha lom ti in asana phel chu atum meng yu chuan ai khatyang lo khan ka chakani chuan ka du mi anuwa chuan meng yu chu chakta zokin king shao chuan I du chu soi ro le alo ti meng yu chuan ni thum chung na thil wangin ka zin do na chumi chung chuan mi min lo en ko sak thei angem ti in zot king shao chuan khatia chak kher lo po khan min zo thei renga lom khang te chu ti in lo changa meng yu chuan ka in thashunga lom ti in noilam chu amel chuan I thil du kha nupa in an ti thin ania ima moni chuan ka in pe renga lom alo ti ve bok king shao la chuan in pe reng a voi ni nuwa tungi mu thlungai alo ti meng yu chuan ka mu tha chwa ka lom I chawe mo I mutte a chwa ve ngai lo mi alo ti king shao la chuan ai chaw ngai lo alo ti muk meng yu chuan chipa changa ka lo ho huna I du chuan I ti theyang chuan loin siam rem deuh ka tum don nia a ti a king shao po chu a khi suk suk mai meng yu chip kal chung chuan mi chu king shao chuan lo en kol chara zana chuan king shao chuan video meeting lo nein mi chu abula chuan lo om tir ve meng yu po lo thleng le to in mi chu a run zong kwal ngala king shao omna chuan run kalin a tho deuh huai king shao ke korle phe khoka hmu cha chuan a leilai hun chu a lo langa chung ko hak che ni thu chu king shao chu a lo shila king shao la chuan du lo me lu tuk chuan lo en uitilem chapal le kor su tanya tun hun ron lang le in king shao chuan chapal le ki kor chu a lo hange ya mi po chu a lo hak tir meng yu chu nui tut tutin I hadu lo I mukatia ati mi lo en kola wang chuan lom thu chu a shil boka king shao chuan meeting he ka neya ti in lo chang meng yu chuan o ti in mi chu awa pum sun a thopui pa chuan hei hi Mrs. Fu chu ani mo ti in lo ngai to a meng yu chu a room a omin an jip kalaya a thopui nu in mut kor sexy dewa pek chu alo en meka king shao chuan meng yu ti in a ron lo ma chuan a da thalewat I thil min tiam kha kala sharing ania run ti ngalin meng yu chu a run naya fo chu atum asir mut kor chu muta in he hi tu na I hak tura mi ti in zot meng yu chuan ni chuang lowe ma se Mr. Fu ivalom me lo ve I thin rim mi ati ka hangal thei thawanya ati zuya king shao la chu ain sum mel jok lo ni in ti hian ka thin rim me lamo alo ti meng yu chu alo mu ngau king shao chuan engma soi chun jom lo chuan fo chu atuma meng yu in light off talila ati po chuan chang to lo win thak hlel mel tak chuan a fo pa hun chu an mang dun zui le tabok ato zinga chuan meng yu chuan an ei tur lo siamin ei tur chuan king shao lo nga ka king shao po run thowin meng yu chuan chu thwai tur chuan alo ti king shao chu a khi deuh suka meng yu chuan artui mel moi lo chan chu love shape in ka siam pala I ka du ta che ti na ani mi alawanya kanin rem na kha ka she chiang lu dukania ti in ba deuh noi chuan a soi fia ngal zung zunga king shao chu ngoi rengin alom vak lo ti chu a hriat na thok ngai ti in a tho ta da ya meng yu chuan nuam lo a ti lu tuk zanlama chuan meng yu chuan king shao chu in tur kenin ka lo lut thei angem awati hei bong nu te ka lo ken sak chi a nai thok rim sia I chaw lu tukang ati a king shao chuan do kan da tur chuan alo ti a meng yu chuan da in do kana chuan a kut da in dom pa chuan ngai dam chu adel le a
King Shao chuan a thin rim lo thu le na tho a ngai thu chuan lo chang menu chuan oli ani chuan ka ti boy rei lo hang che ti in a chuak le nga la King Shao chuan menu thu soi chu ngai to chuakin a tho deuh hal ringota Scene chu in thlakin menu chu a na tho na hmun lo thleng to a na tho khau chuan boss tharan nei tur thu le a chhiat lo zia te chu an lo soi na sa hle a school lu na te thleng chuan soin menu chu Mr. Shaan nen in lut ho thin sia I she lo mu tia an zo lai tak chuan menu ngai zong hlui ni bok an boss thar tur Shaan jin chu a lo luta midang chu ai a tho chhun zom thunga Shaan jin chuan menu zo na thlen chuan dingin a zong deu assistant chuan Mr. Shaan dik lo omami a lo ti a Shaan jin chuan omlowe tia changin a office tur lam chu a pan menu chu a chanu janin chuan in textin in mu chu an tuma King Shao chu a hotlai tur thu shil tum zetin ka ti boy palang ti in a bele talawa a tho pui te la chuan Shaan jin ngai zong te thleng chuan soin King Shao ka zen nen anin ngai zon thu te chu an soya a nuwa chuan menu chuan a na chu zo to in jam mutur chuan kal chu atum elevator lu chia tia chuan Shaan jin kharon lang hlolin a ron chuang ve a menu chu angoi reng Shaan jin chuan yu I lo tha em biak che ka tum char char china ma se atlang ngai mi alo chu ati a menu chuan I be thlon ani chu kha number kha chu ka man lo na rei to ti in lo chang mak Shaan jin chuan ma se a ring tho chin sia a lo ti le menu chuan engtin ma chang lo chuan a chwa san dai Shaan jin chuan zui tum vyak ma se ko le dun wang chuan en liam ta ringota restaurant a chuan ja le menu te chu in mu in thil chu an ei du na ja chuan Shaan jin lo let le to ti kha ka shat na rei to a ma se ka shil ngam lo che a ramdanga akal wang khan in chen kha nia anu lo in rol ve bok nen ila thei ngil thei lo tak tak ami ti in zota menu chuan tuna chuan ka bo sa lo mani to ti in lo chang mai King Shao chu lo langin meizia chu chung chuan menu chu alo la ngak renga menu ron ho chu zan in chu iwa tlai ve chu alo ti ngal menu chuan ka chanu nen thil kan eya ti in lo changa King Shao chu a mela chang chuan alom vak lo ti chu a shat hle run thawin menu nupa kan ni a ilo hotlai don te chuan mi shil ve tura lom ati menu chuan ka ti boy che in ka hlawa nimin lam khan ilom vak bok si lo nen ati a King Shao chuan message po min thon thei ringa lom lo na ka nei lo ti in a changa menu chuan text chu ka tuma masin danga chuan ka shil ja to ang che ati King Shao chu lo bu mutin keipon ka omna tur ka shil che ang che chu alo ti ve le mai boka menu chuan ani chuan I thin lunga khan mun kala chang ti ro kamar ka chhia em ti in akun nai dewa King Shao chuan chan ngai na shilo chuan lo en reng menu chuan I ka soi omsia chu nupa kan ni na angin ania ka du ta che moti na ani lawanya alo ti levat King Shao chuan imar ka chhelowe mun po ti in alo chang menu chuan ani chuan a that chu kamu phot mo yang ti in chunga chuan man mo deuh chuan a chawa King Shao chuan menu thu soi ngai tua zui chung chuan a chau lai chu a en zuya atuk lama chuan menu chuan na chu thokin a tho pui nu chu a phone atang chuan an ron kola a tho pui nu chuan makti tak chuan enin ala King Shao lo ni in menu kha ka belo du a pasal kanya chu ati a tho pui nu chuan nui vur vur chung chuan kha I pasalin a bedu che ati menu chuan la in o inge ni ta ati a King Shao chuan I phone ni thei ngila heta reception bula khan ka oma lo la lok ro o chu a run ti menu chu man mo taka chuakin phone chu a zuk la a chu alo ti chutia anin nor kwal ve lai chuan Shaan jin kha ron kalin menu chu a ron kawa King Shao po chu president fu ron ti in King Shao la chuan alo ti ringot menu chuan
so elevator in hong to anya ka lang le ati ke sha po chu akal ve maya mengyu na thok le tur chu senjin in akuta wanin mengyu laka su in bya kan nga ya ati mengyu chuan akut chu phi thlak tumin min tharo engma soi tur kan nei lo chu ati a senjin la chuan a thla du chuang lo king shao kharon let le in senjin kut chu arun da thlak sak po pa senjin chu amel no lo hle mengyu chu in bang don to tho kalo ma kang che chu ti in akal le an ani khatu nge ti in zota mengyu chuan kan bo sani kha ti in a chang king sha chuan in shanga yem ni ti in zot le mengyu chuan senjin ani kha ati le king sha chuan mengyu chu enin angoi tereng zungbun bun lo thu a soivel khangai to le tin zungbun leitur chuan a kalpuya zungbun chu na thokte chuan chi sang sang run king chuakin king sha chuan I du ber kan bun tur thlang ro in nei na pa ngai kan man ma a kan lo bun tur a ti a mengyu chuan in nei na pa ngai mo a lo ti king sha chuan tinge I du lo mi ti in zota mengyu chuan kan tan chuan in nei na pa ngai man chu angai kher do nem ni kalauti mole ti in a chang king sha chuan en wangin nupa kan nya in nei na pa ngai chu kan nei nge yang ti in a ding hloya heta an nei hi I du lo ni chuan mun danga kan en thelum chu ati mengyu chuan angai lo ti in per kha chu a thlanga king sha chuan zongbun chu la in abun tir mengyu chu alo khide varvara kabun tir ve nge anga yang tia ngai to in zongbun chu ala veli a abun tir an pani chuan anin en deuh wangwanga an khi sak reng mai sin chu in thlakin king sha chu ana thil wang bok chuan london a azin le dona kumthar hnuwa chuan a le tur thu chu mengyu a shil mengyu chuan mi Mr. Fu hi tlwang takin ikal donya tiroli ti in anuya Mr. Fu tlwang deuhin ikal donya in enkol thala ati king sha chuan kazin tur chu ivalom hmel ve ti in mengyu chuan chan ngai na chu a shelo hle a king sha chuan run fop thutin mengyu makti in ring man si lo chu a meng phok na sal tuk ma se a fop let ve mai boka assistant ante churon lutin Mr. Fu ikal na tur kan pe to ania chu an ron ti anin fop la chu mu in rang lutuk chuan an chuak le ngala anin fop zo chu an pani chuan an lai dun lutuk king sha chuan kakalania ti in rang lutuk chuan a chuaka mengyu chuan in nei na a in thla nan anin fop ngayem ni ti in ngai twa king sha po chu london thleng to in amu tha chu lai chuan mengyu ringot chu amang phana run harin tui chu a in deuh khal khala mengyu ne nanin biak na chu en le tin biak dan tur mai sha lo wang chuan a thil post chu en le tin mi ne na an thalak te chu a like ringota mengyu chu ron langin a na thona a chuan a lo la om ke shau thil ron like chu mu in mak chu ati dewa biak mai chu atum ma se soi tur shebik si law mi anga yanga te chu ati anua chuan ina ho in king shau chuan gi falo thon a hong chu sana alo ni sana wanga anin hnya lai te chu a she chuaka bun chinin atok cha wang le moi ti em wang chuan a khide varvar king shau chu avakola king shau chuan phur tuk chuan alo la Mr. Fu ithil min lo thon hi ka mu a chu ati king shau chuan moi ti em ti in alo zot mengyu chuan moi ka tilutuk an brand hi meichhia ta turan lo sam ve ti po ka lo shelawa I thlang thiam hle mai chu ati king shau chuan abi ka asem tirani thu chu a shila mengyu chuan lom thu chu a shil an pahni chuan an hlim lutuka assistant an churun lutin king shau chu Mr. Fu zan ina zan jakil chhuana tur inei kha o ti in ron shil anua chuan mengyu chu a phone ri chuan ron ti harin engwangin nge tunang huna tek ka alarm ri ka chu ati buibuya ke shawin lo ko lek chu ni in mengyu ka mu thei lo chi ania ti in a au chel chula mengyu chuan Mr. Fu ivarui em ve ati ke sha chuan ka roi lo mengyu ka mu thei lo chi ania chu ati le a
menu chuan I camera kha enro Mr. Fu tuna hian keinia chuan zinglam darnga chaw ani ti hriai em ati ha chaw zawk tur chuan ati ata menu po chu thucha in ole ani chuan kanin bedonia chu ati a hnuah chuan kingsha po chu pa ngai to in menu chu a rui em awang chuan ngai dam chu adil menu chuan Mr. Fu niza nei thil soi kha ka ngai koi lawania o chu ati a kingsha chuan inka thil soi mo ti in lo zot leta menu chuan min hmu du thu I soi kha ati kingsha chuan pasalin nupui mo achak chu ngai koi tur om hlei nem ti in lo chang menu chuan na chu akal le to a menu chu changing room a chuan valutin Mr. Shaan enge ni ta chu avati changing chu run thawin a run kal hnaya inbia kan ngai chu ati menu chuan soi tur nei lo thu bok chuan a lo chang le a changing chuan menu pheikhawk shui in phel chu hmu in soitum chuan a kun menu chu a to sana Mr. Shaan line pe lo sham sham ro thok ho chaw kan ni ti thei ngil sula ati a chutia changing om lai vel chu kyo fei khan lo hmu in video chuan a lo la veka run lotin menu chu tuin run the chhuai nang hi iwa sak thei lo ve changing lo thlem ve lamo ka u ka shil nge yang chu ati a menu chu thin rim hle in dokane tui chu ala a the let ve ngal shil tur chuan a ti boka changing chuan kyo fei chu du tok ro thok ho mai kan ni hi ka mi mu apyang lo ngai thei lo ja su ka eng mai ni lo chu ati kyo fei chuan eng mai soi kha ka zoi char char chung che pon tiang hian min ti mo ti in thin rim tak chuan a chhuak le nga la changing chuan menu chu I cha em ti in zot menu chuan ka cha ti in lo changa changing chuan ramdanga khan kal lo taila ani kha I nei kherangem chu ati menu chuan ila ti hun ani to lo engki ma thlen tur angin a thleng vek to chuan Mr. Shaan kanin kar hi nang ka boss ni a ke I na thok chu thei ngil ngai su ti fei chuan menu chu a lo hek zol zota kingsha chu alom vak lo ti chu a hriat menu chuan run kol ve le ngalin Mr. Fu kyo fei khan lo kol to che em ati kingsha chuan kol to e ti in lo chang menu chuan min zo dui na yem ti in a hlau thong ru hle a kingsha chuan tuin I thelet ve mi ti in lo zot menu chuan o chumi lo chu min zo dui na yem changing lamte ati le a kingsha chuan ila du em ti in a zot tamai menu chuan an zo na po chang lo chuan anin nei na chu aza zia thu chu a soi cham ringota kingsha lung oi lo chuan meizial chu a zu menu in Mr. Fui langai thla em ati po chuan a chang lok lo angoi wangwang nu chuan engtik lai po in kan nupui in rengdon ti kha shala ingai zong hlui nen inin kar chu chingfel vat ro ti in phone chu ada ta daya menu ti ngai na shelo lutuk chu mimi kwa chung chuan a chap the top scene chu in thlakin Christmas ni chu ani a menu chuan kengshaw ei tur siamin thon chu atum abyak ma te chuan ati dan tur te chu azir lok thlapa akol alak theilo wang chuan assistant an chu kolin kingsha omna chu azot assistant an chuan Mr. Fu hi apum nom lo wangin zayanga ya tuna chuan damdo ina omati ina lo chang kingsha chu damdo ina chuan ron langin an lo zai to a nurse chuan khwati a changa zainat nu po adam chak dewang Christmas hi nangma in imang do nem ni ti ina lo zot khonge inupui chu ati a kingsha chuan heta omlo ti in lo chang nurse chuan ani chuan Christmas chi baile ti in a chwa santari kingsha mu hil chu harin zung tur chuan a thawa thinrim tak chuan tuma en kol ka ngai lo chu ati bui bui kong khara hong cha chu mengyu lo dingin mak chu ati lutuk mengyu chuan mi tuitling piao chung chuan engwangin nge engma mi shil lo chu ati kingsha chuan ba deuh noi chuan in zaina lian thamani lowa mase engtin nge london ron thleng tur rian iti ti in a zot mengyu chuan
ka sheve ring dar kar son pakhat la yangai ti chu mase nang pon min ti sakve thawa lom he talo kali du lo chuan hotela ka thleng ri ma yang ti in kal chu atuma king shao chuan akuta chuan wanin kal lo tur chuan ati anuwa chuan mengyu chuan amu thatira ti hlim tum chuan fiam thu te chu a shil king shao la chu anuya zawak box si lowa mengyu chuan fiam thu tho hi chu ka ti chi ni lo waniang ati le king shao chuan anui za thla ka lom alo ti mengyu ka lome o ati zuya mengyu chuan nupa kan ni hi lom thu in shilangai lo chu ati an pahni chuan tlat king shao chu tolin ani chuan ta hian lo mu ve ri mai ro ati mengyu chuan mu tuna chuan iti theiri hleinem inat kha alo ti king shao chuan engthil ngei lo ngai to da ya mut moi moi rom ka soi ti in anuya mengyu chu sakle si in I kamanga chesia khumate boxia chu ati kwa le king shao chuan ka shalom mase reilo te mulokang chu ati mengyu po chuan rem chu ti vele main khum khata chuan an mudun ta bok atu zinga chuan mengyu chuan parda chu kewin vuratla emu chu ati a phur tukin Mr. Fu enro hei vu hi an soi china ka omlaya mu ka du sin mole chu ati king sha chuan reilo te ila cham theyangem heta kum tharman dun ka tu a ti in soma mengyu po chunuin alo bu ngau ngau kum tharni chu ni in king sha chuan mengyu chu zanjakil tur chuan alo nga ka mengyu chu moi taka in chein alo chuak Mr. Fu engtik lain nge heng korte hi minlo le sakmana ti in lom ti sha tak chuan ron zota king sha chuan I in me lutuk chuan ti in chi chu run la in a ortir le mengyu chuan hei hi kumthar gi fami a chu alo ti a vuron tla chu mu chun zomin ente Mr. Fu vur atla tak takania chu ati amoi zia hi ti in a hlim hle a king sha ve thung chuan mengyu zok chu enin ni e amoi tak zetani chu ati sup vur sur chu atak ni lawin assistant an le anauten an siam chopalo ni a king sha rahman na ve ka lo ni pakhat chuan vur takatan chuan alian lutuk lo mu te chu ati chel chula assistant an chuan Mr. Fu in heng te chu lian ati hleinem ti belzel ro ati a mengyu chuan lo shepa in anui chu azalutuk king shau lam chu hoin mase Mr. Fu vur hi alian ma lo mo chu ati king shau po chu lo nui ve in anin en deuh wangwanga king shau chuan akonga chuan domin apot na ya mongchang chuan na fo sin chu in thlakin mengyu chu alet masadona pona chuan anin thla mengyu chuan loin enkol tharo o chu ati king shau chuan ole milo ngak lak kalo ho watang kal toro chu ati mengyu chu kara chuan lutin king shau chuan anaw pakhat chu bia in ati tura zowa theina na mala tur chuan ati chupa chuan o mase Mr. Fu thilman hmu thlak tak omami ti in zota king shau chu nui sukin azung bun chu a ena kanupui ka ngai to mole ti in a chang anuwa chuan king shau chuan a hna te chu zo vatin alo ho ve to a mengyu chu azong ngal a hmu lo wang chuan a kola mengyu chuan ngati nge mi shilok lawa business trip nein kan zin dayalom mase kalo le to don ati chutia anin biak lai chuan a tho pui pa pakhat chuan mengyu Mr. Shaan so roi lutukina oma engtingi kan ti ang chu arun ti king shawin lo shat ve vek wang chuan alom vak lawa mengyu te po lo let le to in airport a chuan motor an lo nga ka king shau chuan run taxin alo ram tur thu chu arun shil mengyu chu khisakin driver arun tir don ani hi ti in angai to a ading son tur chu ake ulpal shenrin ron kalin icha em damdo ina ka shwayang che ti in run wana mengyu chuan min thlaro ka tha ti in atal shenrin la chuan a thla du lok lawa mengyu chu king shau chuan run kolin second som ka peng che do soi suang che chu ar tumani hi ati king shau chu kara changa ron chhuakin alom lawani ti chu a hriat le a
run kal na in shenjin po chuan mengyu chu a thla ta chau mengyu chu adara ko in kanupui chu keiman kalo kalpui mayang ti in apoma karlam chu apan pui shenjin chu thinrim hle ma se engma ti thei anei lo ti a in sha ta wang chuan engma chu a soi lawa king shao chuan mengyu chu pom lutin chutlenga chuan chutir mengyu chuan kora chuan wanin Mr. Fu I thinrim em ti in zota king shao chuan nupuite mi in anlo naya anlung oilo angkha ani mai ka thinrim lawania ko omdan hi chu lo shethia mai ro chu ati mengyu chuan ole ka shethia me ti in a thik dewe moni le ti in ngai to a king shao chuan mengyu ka na wangin me chidang shim shim ka tokin ka muhman lo to pania fer taka kan che tanga ya ni ati mengyu chuan a thik le lo fer taka che ta du mai ani chu ti in ngai to le a ke shao chu om na in dan thar kan siamang dar som ma a in thlen zia tur zom lo kan om ani chuan siamna kan in pe ze lang chu ati a mengyu chu a fop thuta zana chuan king shao chuan meizial chu zu in a tho deuh hal ke hi kanin rem na angkhan ka kal thei tak tak to lawani hi engi mo ka shat le chu ati a thole hal chin sin chu in thlakin mengyu na bang chuan taxi chu alai ve deuh tu chuan thla angai le ngai lo chu a zot mengyu chuan angai lawang ti in lo changa king shao chu motor ne na ron lang hlolin mengyu chuan heta engei lo ti do na chu ati anui deuh var king shao chuan kalo shoi don che muli khoya muni shoi che ka du a chu ati mengyu chuan khoya mo ti in lo zot let king shao chuan local ro ishima yang ti in motora chuan an luta ama lo be sei tu pa kha alo lom lo lutuk a thopui te la chuan mengyu chuan pasal nei tak tak ani kha a pasal la kha jawling president Mr. Fu alani zui ti in an lo soi zui sap sapa ke sha chuan mengyu chu meng chung ko ina shwain Mr. Meng chuan an du anga thil kal to wang le an company po malam apan to thu te lo soin share chu alo pe ve a mengyu nakina po nangma en kol turania na alo le to la kan du an thopui chu rem ti ta ni mo khang zong zong po kha iti vek ani ti ro ti in zota king shao chuan o ti in lo chang mengyu chuan iti khera ngai lo sin chu ati king shao chuan mengyu kanupui ni a kathil zong zong hi I hlok na atan I mang vek theya lom alo ti min mangai la ka du ani ti in ngai to zui bok anua chuan mengyu chu lo in siam mol molin amit te chu abui deu king shao lo lutin I chapalo chu aron ti mengyu chuan sunglass chu wa ngalin ama amin zaina khan yang ati a king shao chuan ani chuan damdo ina ka shwa yang che chu ati le mengyu chuan angai lo tu na chuan min la tu kanu le pa te muturin ka kal don ati a king shao chuan ani chuan ka local vi ang chu ati mengyu la chuan bul deuh chuan angai lo chu ati a king shao chuan mak chu ati deuh ani chuan ka va thlang che tia a suitcase ken sakatum chuan mengyu chuan lo la sonin angai lo a hnai thawalum keima in ka kal theyang ti in a chuak ta daya king shao chuan mengyu in thlak thut chu mak ti hle in ti ngai na tak po chu a shelawa a khumbula anin rem siam na chu va mu in a ma a thlan san te chu angai to chuaka shenjin wanga ni mo tiang khop chuan mi I lo du a ti in ngai to mengyu chuan anu le pa te in chu thleng che in apa chuan kong chu alo huna nga tinge local tur thui soi lawa inu in I chan chin lo soi renga ti in hlim le tuk chuan lo chon anu po chuan boite tia lo van watin inu le patak te chuan an dwa che em an ti du da che ami I pasal chuan a dwa che em a dwa lo che chuan chen mai ro o chu alo tinga zung zunga mengyu cha chuak sa boxi chu a chap ta hom homa anu chuan ko in chapsu inu hi kadam le thwai do na lom kan lawin khol char char to a chen dai mai ro o ati mengyu chu in shufa yin ka pasal te chu min do lu tu ka lom ka chen lawang ati a ka mangai to zok wanga ni ti in mi tuitling pam chuan ngai to
king shao chu ron lang ve le in duani le jingjao te nen chuan an lo in mukhoma duani chuan kan nu in hmeichhe pakhat tlutur ka pui wangin a thin rima min thena duani chu ati jingjao chuan adu wang che ni chu a thin rim ti in an nuya king shao chuan an thu soi chu alo ngai thlave reng duani chuan unau pa nang po inu pui chu tiang wang bak chu ani lawang ati a jingjao chuan ani chu adang lamalom angai zong hlui kha ala du a in thla hrung tak chuan alo ti king shao chuan engma chu soi lowin dar som hma a ka ho ngai tlat lo ti in chu zom ro u ti in a ho ta dai duani te chuan makti tak chuan dar som hma a engi omzia ho hun bi ka nei to amoni le ti in mak chu an lo ti lutuk king shao chuan mengyu thin rim le rim lo ena du wang chuan dar som pe shet nu chu alu ma chuan a nga ka mengyu chu kolin mengyu zan in chu ka than ten kan in mukhoma dar som pela ka ho ania idu chuan min shim theyang chu awati a mengyu chu nuin Mr. Fu a poilo ka thin rim lawanya soitur dangi nei lo chuan ka da phot mayang ti in a da da ya king shao chuan a thin rim mia lo min du mia lo ni don hi ti in ngai twa alung chu oi vak lowa atu ka chuan mengyu chuan kong khar ron ki wang chuan va hongin king shao lo ni mak chu a ti dewa anu le pa te po chu rondak ngalin king shao chuan in mi sha tira thil pe ka ron ken sak te chu dokana da in mengyu lam tur local kanya kain mu har tir chu wangin min ngai dam don ya ti in thupa chu a choi ngala a thil pek chu sanani in apa chuan moi ti in alo la ngal anu chuan lo signalin dale tur chuan ati a mengyu chuan kapa chu thil engi mu u to omami ati apa chuan o ka sanga ti in a tho ngala mengyu chu pui tuma thawin king shao chuan abana chuan alo wan kalau pui ve ang cheu ati mengyu chuan Mr. Fu angai lo tuna chuan mi khwalin ya lo che ve lo mai ro ti in apa chu awa puya king shao chuan mengyu chu en deuh char char anu chuan Mr. Fu ati po chuan a shilok lowa anu chuan hoin king shao min ti zok ro chu ati anu chuan inin nei na hi danang lekani ti ka sha a ka fanu hi idu to lawe mo ininga ni chuan thadewin ichen donia khonga in tin na suang che thil apal tlang nem to e mai chu ati king shao chuan ani nen hian rei ta kan in nei don alom chu alo ti an in chu thlengin an lu cha tia chuan king shao chu jingjao in ron kolin club thar ko hong do na una nu nen khan local ve ru o ti in ron som king shao ti in a suitcase chu ala a ato zana chuan mengyu le ja te chu in mu in ja chuan tuna ani kha I hmangai to wangin chen I du mo lawyer mu pui turin ti chuan min ko chhuaka ati mengyu chu ami tui lo tling pur ja chuan a khongan ente ti in king shao chu mengyu in lawyer a mulai chu a mu a chen ngei che adu ani hi senjin nen anum dun theinan ani angem ti in hetiai mol phau kwal ai chuan chen jok mai ro chu ati duani chuan ni e I hmangai po ani chuang lawa chu alo ti ve king shao chuan hawai nin lai chu ngat chorin tunge ka hmangai lo ti ya ati tange nge mengyu chu lo lang le in tui tak chuan lo mu to a king shao chu roi tak lo lutin aron fop mengyu chu ron harin Mr. Fu alo ti wat king shao chuan fop le in ani khan tang hian ati ve che em ati mengyu chuan tu mo alo ti a shenjin mo chu ati le king shao chuan a awi mo te chu ti in ingtin momin au kha ti in deuh tak chuan fop le a mengyu ani kha the ngi la min hmangai zok mai ro ati mengyu chuan mi tui tla chung chuan hmangai zok chemo ati king shao chuan o min hmangai zok ro chu ti in mengyu chuan lo fop let ve a zan hun chu an hmang dun zui ta bok atu ka chuan king shao chuan mengyu chu sitting room a chuan lo ngak renga dokana chuan anin rem siamna le khabu chu alo da mengyu ron kal chu engtika ma shenjin ne na khan I om ka rem ti don lo kanupui ini reng don fu king shao nupui ini kha alo ti mengyu chuan ingi soi omzia chu alo ti
King Shao chuan akuta chuan wanin ne min chen tumin lo yari hmuti ka hria mengyu ani khadu viau ma la katan I thin lunga khan hmun tlem te tal min pe ve ro ati mengyu chu mi tuitling pe chung chuan nu yin Mr. Fu tu na khan in pawng ti na emni ati a King Shao chuan o mengyu khongai takin min ka san su ka hmangai lutuk che chuti in akwa ta vongvonga mengyu lom boxi chu ami tui chu atla zoi zoya alo kwa let ve Shanjin wanga chentuma chemin nga yamo ani khaka du to hleinem kanin tiamna ka sha reng wang zo kalom mase engma nei lowin ka chuak ta don thawani hi chu ati a King Shao chu mi tui parul chung chuan nuin mengyu chuan keipon ka hmangai lutuk che chu ati an pahnih chuan hlim taka nuin anin fop ta vongvonga atop ta